October ni 13, Mitten van lam thlirin, Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin ka thlir a ni. Philippi bungthum chang 20. Felna a kan sualte hi chai chatin kan chhandamtu lo kal tur kan thlirna vanram chanchin hi titi nan kan hmang dawn lawm ni. Tih dan phung renga kan neih thlengin kan chhandamtu chanchin hi kan sawi thin dawn lawm ni. Kan titi dan te hi kan her rem loh chuan Pathian chhandamna kan hmu lovang. Setanan kan thinlung a ta neih anga ngaihtuah hniam leh lep ler tak a ni mai ang. Ngaihtuahna sang te neiin thil hlutna nei tak tak ngaihtuah thin ila, khawvel lo la awm tur atana hlutna nei thiamna kan nei thei dawn nia. Kan hnung tawlhna te sima Lalpa chu thahnem ngai taka zawngin chiang zawka thutak kan hriat theihna tur a thu kan hlamchhiahna te kha pawi tiin anin min tihdam a, a thlawhna min hmangaih theih nan thinlung zawng zawngin ama hnen lam kan hawi dawn lawm ni. Vawiin hian van lam panin i pen tan ang u. Ruah hnuhnung chu Pathian mite chunga lo sur tur a ni a, vantirhkoh thil tih theih tak chu van atanga lo chhuk a, a ropuina a lei pumpui ti eng vek tur a ni. Vantirhkoh pathumna hna ropui tak thawhna tura tel ve turin kan inpeih tawh em? Van dai dawng turin kan bungbel te nen kan inring tawh em? Thinlungah bawlhhlawhna leh sual a awm em? Chuti a nih chuan Thlarau Temple chu ti thianghlim ila ruah hnuhnung lo sur tur atan inbuatsaih ang u. Lalpa hnen atanga tihharhna hi bawlhhlawhna a khat thinlungah te a thleng ve ngai dawn lo. Mahni inthihsana ropuina beisei chhan Krista chu chhung lamah lo nun theih nan Pathianin min tanpui theuh rawh se. Ka thinlungah hian Pathian thlarau chu ka nei ngei tur a ni. Ka nunah hian thlarau thianghlim chenchilhna ka dawn chauh loh chuan Pathian hnathawh ropui hma lam panin ka kalpui thei ngai lo. Sakhi luite tui chakah thaw huam huam ang hian Aw Pathian, ka nunna hi nangmah chakin a thaw huam huam a ni. Psalm 42 chang khat. Rorelna ni chu kan chungah a thleng ta. Aw, kan nungchang kawrfual te hi sufaiin beram no thisenin han ti var thei ila aw.